สว่าhi atha pakhat nen chau chuan engma ani lo athale lam tel lo chuan sang taka athok thelo ani chu wangin sang taka thok tur chuan athlapani amamo tla chutiang chia chuan keipo hi tel lo chuan engma kanilowa sang taka inhlang kai turamin du chuan ka kianga omin ka thading lam lo nila sang taka thok turin min puiro kan pani in sang taka ithok dunangปุดเตรียมข้างลูกตุกเอ็มอ่ะสิลายผู้ง่ายเราไม่ลากัดถิ่นลูกอังผู้มีเนี่ยกับมังไงเจ้